Lorkhom ziak tu Mr. Rainbow tuntuma chuan hmundanga thil thleng soilovin aizol khopui chung nge thil thleng veng sang sanga mi lorkhom te kan ngai thladona then khat chuan he tiang lam mi soiring mi alo te kan omlain then khat alo tong ve ngei te an omboka rin dan tok le rin lo dan tok thiam te po atul viu ome azonga za ina dik diak ang ka ti bi khau lova ma se mi ton le hriate ani lo velo tingot thei turin ka fin fia pui lem lova oi lo lam thu chu angai thatu te du than na ni se hetiang thil dang lam deuh tong mi chia le ngai thlak tura chhop chuak du kan omani chuan a toy mo po ni se tongkam thiam angai lova sei taka zia po angai than chuang lo min lo thonanga thiam angin kalo ziak remin kalo rem khom thin don nia in thil ton mak le ma ni chanchin in puan na le rilunat na in bun chuana lamte po min ron thon du ani chuan comment lama number kanin peton nia ngai zela ram huai nula ka mu atong tu hian azep lem no boka tin tu tan ma huat le hanla koi tur po a lem lo ka hria ta wangin aveng ming po hi ka hantar langani e ama soyangin kan soiteang kumsa khat zakua somkua pali kumvel dai to kha ani a khati lai khan aizola in hlo fa kan che tlat tam hun lai ani khati hun lai khan tun anga in biak po na tha te ala ve lem lova thian ho in biak po na atan WLL kha kan mang thina tum khat chu ka thian te sai khama ko na an lenga min ron bia in lo leng phei vero min ron tia wangin zandar korik don nai to a kuli ko na tangin ke ma in ka pheya han soi kual deu ta ela khati hun lai kha mizoram setanik lar so lai tle mache maksak thei deu ten setanik e mo anin ti tlat lai kha ania tuna ngai zel kham chung tlang nuam lama cross war lian pui an phun bula te khian setanik in thoyan ni chu han ti mai thina zanrea awak wakte arti yak wak thin te an om fowa ngai zel lama tang hian an bati chit en te po a hmu thei chang om thin chu tiang ani wang po chu ani ma na ngai zela tanga sai khama kon in kar thim lai so zana ma ni mayakal tlangam po hi an ngai manglova sai khama kon le mel thum lim en thlengin aniang chu tlaya tang khang laklo hona tur mu fu mai lo te po ami pa a mei chia in ma nia holovin anin nga khoma a hu hovin an ho phei thin nge tin solai pheya son ram huai lam pangtong le soitur nei po an nual nge a chung jinga chuan ka thil ton ka soi ma in solai venga thingpui dor nei tu pakhat thil ton han soita ila ama kha patling thankin zet to tong muang cherchor tong tam lem lo tak le do than soi liam puat chi ni mel apu chi a lo bok a thu soi kha karin zong takani awangin ka hantar lang le ri don ani a soi dan chuan ngai zela hian thingpui dor siam ma saber pol kan nia chuti hun lai chuan tuna petrol pump pia son inding pakhat ma ala omlo apia deu ko ya son vai hovin roran herna khola oma abak chu sai khama kon lama in om so an ni mai helai inkar pheizel hi athim phei khup mai thina chun lama chuan proxivon ti ho kal khom na hun hi ani bera song lai kong thlang lung chordo omrem na deu huna so chuan proxivon kor le in chiuna sirin man hlui mu tura tam thin khop mai tlai khat chu customer kan nei re deu hleka kan dora hian midang kan chhor than lova thingtlang lam kan naw pakhat le kan upui nen kan nim maya in lama buai pui ngai te om thina wang le a tlai deuh to wangin min hosan mai ro karon ti fel mayang ka ti a kan upui le kan naw chuan min hosan ta customer te chuan thil lein an rinak naka thingtlang lama ho tur khati hun lai motor lar tak le mu tur tam em jipa chuang an ni nge mi som don jip pakhata chuan anin beng nge a an eizo nuwa eimante min pek nu chuan an tlan liam ta dia ka soitong khan khati hun lai kha chuan tun angin mi hring veiwa kan la tam lova chutia kan customer te an han tlan liam chu a re ngal duk mai a kha to ka motor lo tlan le zeu thin ti lo chu thom dang hria tur po a om lo anthil eina thleng te silin ti fel ngai ang te ka ti fel mol lai chuan engtik line ngen lo lu po ka hrelo mi pa o hian kapu ei turin la neem aron ti awang chuan ka thleng sil lai chu ka le hoi wata
thingpui dawr dawhkan kila chuan mipa pakhat leh hmeichhia hi min hnung chhawn zawngin an lo thu a chaw leh rice tlem kan la nei thuaka chan chuan mipa zawk chuan min lo suaro a ron ti le a chaw leh rice chu plate khat ve ve suakin an omna lam chu ka pan chowa min hnung chhawn zawng an thutlat mai chu ka ngai a tha chi a lo an hmalama tang nge ya pek chu tumin ka hankal hleka ma thon zonga ka handing chi a chu mi te pahnih chuan mel reng reng an lo nei lo an mai chu amam thaveka mitan nei lova nar ka engma an nei lo an mai chu amam thlapur ringot mai ani ma se ka mu chunga rei lo an ma zona ka handina tanga second ni po atling mu mal lowang an ma ka din reng lai chuan khoilama ngen kala khoilam nge an panti po hriat lovin an bo zui maka kathil mu khachiang takin ka hunge yani ti ka hria a chan chu anin cheina nen lam khan ka mu chiang em a mi pa khan leather jacket dum hlui lam to ha a dar zola tak hian enge moni atikai nge a samsei ti han soi tur chu ani chi alo ma se an lu buk hle thung mei chi ero kha chu nu te lam devani a kamis lampang adum trial hi a haboka ama khanu te lam deuh ni in asam kha akong chen do na se ani nge a chutia ka thil choi ei tur berte an bo ta dai chu a hril hai thla khop mai chawle rice plate chu choin ka hoi ringot maya ka vanei na chu khati hun lai khan a hlau zongin ka ngai tu mi alova dor ka kharfel nuwa ka ho zui ve ta ni ka chung te po engma ka hril hran lem lo a chan po an hlau karin wang ani a tun nuwa ka han ngai tu le te ro hi chuan a hun lai khan ka hlau lo na a tuna hian tong le ta ila ka hlau zoma in ka ring ta a mihring ruang am pu vek si mel nei mi a lo mai han mu kha chu mihring pa ngayan ni lo ti kha chiang ve em boka ti in a soi ka chan chin le ka thil ton lama han lut le ta ila ka thian ten an len na aleng ve tura min ron som ta ka chuan sai khama kon lampan chuan ka phei ve ta a khati lai khan zu ka in ve lai ani awangin kal nuam tok vel tha chuak tok velin ka rui deuh phel nge a chung te wang po chu ani ang chulai ngai zel phei mi in an hlau le zan lama phei chuan an kal tlang ngam manglo na hmun chu kal tlang ka chak ta tlat mai ka kal zui ta renga soitong khan chuti lai chuan tuna city bus office phei te so hmun ruak ram ruak phei ve kalani maya ram hnuai phei ve kalani a solai zone ka kal lai tak son engtik lai nge ka hnunga local an om ka hre man mi alo ka hnung lama tang hian thian pa khoi ange kal don mi lo hak te aron ti a min ron ko tu chu mei che o ani nge ka soi mai dai mai khati lai khan lai tarina chom thin me en te takte kha kan ur thin khop maya chumi eng ringa kal chu kani kale hoi rol chuan min ron ko tu chu ka khan ena mei chia nula mel fel fai ang reng tak ni in ke kora ha puan phei khok tun laia converse kan ti tak ang deuh chi hi abun nge a chu tiang hunan nula ama maya local ta chu hlau lama kal mi lo ril ru ina hoilam chu apia deuh thim china son kari sang ti lam dai zo kani ka soi to ang khan tlangwal chuak ti ril ru po phok phel phol lai le ngai tua po a thui lem lo lai kha ani a chu tiang nula fel le mel za pui om lo ma ni chawa han kal pui chuan ril ru dang put kha a har ria wani yang tin kalo rui deuh bok nen phur tak chuan ka kal phei pui ta a kom tlang nel tumin ka be phei renga ka zona te po kha thatakin min chang ve zela tuna sangha zorna dorte te po a omna zon phei kan kal lai son ka zuna chuak zunglok te ang min zun pui te ti in aban ka hanman zui chata chutia aban ka hanman chi a chu ka phu chi ang mai a taksa chu alo vot ema ka thla le ngal vata chutia ka thla le lai tak chuan kan in kan thleng to sia ka hosan mayang che hatia kong chak ko sang lungmam pur mailama khana chowa mihring tan han kal ngai na po omlo khampang marpur maya khan zola kan kal miel ang mai hian a chho zung zunga abo zui ta dai mai chuta zong kanula kalpui chu mihring o zong ani lo ti ka hre chuak ta le
ka zurui re thak khopin sai khama kon thlengin ka tlan pha ta ni atak nge in ka hmuwa ka tonga ka rui deuh phul na a ka hriat le ka hmu kha thil tak tak ani ti hrelo tur khopin ka rui chhelo ti ka in hre chianga kha thil ka ton hnu atang kha chuan mi thil ton le hriat te an soite hi ka oilo sak ngot ngai ta lo rammi kan ti te ram huai le sang kan ti te po hi an om nge yang ti ka ring ta a tun hma zong kha chuan hetiang lam hi ka oi ngai lova an soi po hian nui zata ka chang thina ma se ma ni in han ton ve meu chuan ami ngong dana dang khop mai te in a soi ani in ok hlum thla in min zui kumsa ni pathum kuma thil thleng kha ni a zema bok lam hnai veng pakhata son ani nge nge kan mak pa apate hi anupui nen anin kar thila wangin in ok hluma chung khat laina hnayan nei tam lo wangin ke ni po veng hla taka tangin kan vatlai war ve a inte takte a oman nia wangin in chunga oi me thu thleng pahni pathum an handa lu khan a hmalama thu te kha chuan kuang kha hnai taka kan kil sa ani maya a hnung lam dewa thu tan po kuang chunga ruang om kha zuk mu phak reng ani kan thutna atang po in ruang kha alan chian ma wangin ruang kha kei po in ka hmu chiang khop maya thi thleng thaka in khai ni wanga ni nge yang a hmaya duk veka a ngong po alang theilai kha chu a duk kual rui mai boka nau pan lai tanga mi thi hlau thin ka ni a hetia kan han tlei rol chho hnuwa hian ril ru ti pau kholuin lau lo wangin ka om ve ta mai zo ka ni chu tianga mi ruang mel mai duk vek to khan mu chu nuam lo ka ti ma wangin in chunga po om rei du lovin po na ka thu zui ta nge nge a in chunga po lu to lovin po na chuan ka thu tlai war ta thak ani ka thil ton tak tak ka soi ma in anui za thlak lam han soi kai lokila hemizan hian so chiar ka ei to zong zong ei har ber mai ka tong nge nge a chan po so chiar kha plei ta sem lovin dis po ka pinan sema fian ron sem tel si lova ei har khop mai in donin ani chi a box si lo kut zung tanga han kom donin ani chi a box si lo aril tram de vin ei lovin ka da tangota so chiar ka ei to a chuan ei har ber alani hial ome ti chuan tluang takin kan tlai war ve maya jinglama ina ho in kan in ka thlen hnu hian ka mu zui ngala kanu le ka pa hi chhun lama na thoka chuak thin an ni a kanau te pahni in school an kal boka kamut thil han hian min lo chu azo san diak hi alo ni chutia kamu chu chhundar som pahni vel ni ta in ka ria ka biang ton tona chuan kut vot zet mai hian min ron dom chot maya ka har chiang ngei mai ka men ruala ka thil mu awang chuan ka tre chuak thot mai nge nge zana kan vatlai war chan in ok hlum pa ngei mai kha a in o hlum na ngong du kual rui mai le a mai duk chur chung chuan ka mai zon nai zet maya hian min lo chuk bi ngur mai ni chu chutia ka tre thot rual chuan a bo zui ngal maka engma ka mu zui to lo rang taka tho chuak zui ngalin ka room chung chu ka hoi kual ngal thuak thuaka thil dang lam engma ka mu box si lo ka har chiang lovin thil ka hre sual ani ka ring ta deuh zok ma ka mut po chua zui tak chi a lo wang chuan tho chuakin ka in bual zui ta a heta ka in bual hian thil mak deuh ka tong zui le ta tlat mai bathroom chung ka han lu chi a chu thil rim na tak mai hi ka hre zui ngal huka arim chu ka soi thiam dan chuan sangha zor na hun thang rim ui deuh mun boxi hi ang berin ka ria ka uak thot mai nge nge a bathroom le toilet in kopania wangin hria thiam na chin thui tak ka neya a mai ro chu kan toilet chu alik ngai lova chu tiang rim chu om ngai ka hrelo bathroom kong khar ka hon wang nu chuan rim po chu a zia vele maya baketa tuida in ka in bol zui ta a kalua sabon noin kamita alu ka hlo wanga ka han mai mi ching chi a chu makdeu main kabula chuan ding ve an oma hriat na ka nei ta tlat mai ka hria hanti hian varing po ka ni chi alo a om nge ya ni ti ka hre chiang tlat ka khoi fu hran lova min ron si hran lo bok ma se kabula chuan ding an om nge ya ni ti ka hre chiang hle thung kameng le ngal wata tuma hmu turan om chuang bok si lo mai mi chin le ka tum ngia la ka ngam thlot lova ni ber mai ka mai ka phia
nu in nau panglu an su sak ang hian ka lu chu ka lei tlenga chutiang chuan mai mi ching to mi lovin ka in bual zo ta shama hemi nu hi chuan thil danglam engma ka tong zui le ta hau lova tun nu ka ngai tu le thian kha in ok hlum thla khan min zui ho ni nge yang ti ka ring le nu no ta jok kan veng le zema bok in kan hla zia ka ngai tu in kan ina min ti thai tu ra khatiang chen min zui kha mak kal ti reng mai kan in lua sang midang ton ang le chiang taka in lar chu ani ve hau lo amai ro chu kan in lua kan chhuat san ta ka kha chuan rin hlel rual lovin min chen chil tu om nge yani ti chiang takin ka hria kan in lua hi aizol veng lai li tak bazar pui chualam veng pakhata omania kan lua tran tir hian he in chan chin hi kala hrengai mi alo ma se anua kan hriat le dan chuan kan in lua chuan an chung ko pa ber chu nat na khir tak mai tokin anat na awang chuan a robral kan tiang khopin he ina hian nat na halo tuar to ani ome anat na chu tuar lovina boral zui ta nge a anu pui fanau te chuan anu te an fin zui le ta ka wangin in chu an chua sana hemi nuwa in lua le ma saber hi kan ni nge kan in lua hi an zaw riu khop maya bedroom po om sang thlapin kan fa te room tur po a sangin kan siam bela alai taka pingin bedroom thanglam chu kan nu pa in kan lua chaklama kan fa te pahni an muthunga keini nu pa hian khum om sa chu a om na po son lovin mutna atan kan mangzui maya an nuwa kan hriat le dan chuan chu khum kan nu pa kan mut na nge chu in lua masa tu an chung ko pa berin anat chung zonga mutna atana ahman aloni ome chu in kan han lua ta chu thakhat tling lo deuh kan lua ma chuan engma thil danglam kan tong lem lo in kan lua atanga kar thumna ni ta in ka hria ke hi ka hnalama zanlam duty chang ka nei thina wangin hemi zan po hian ka duty a zandar som nulama ina ka ho chawa in ka thlen hian ka nupui fanau te po an lo mu re thiap to nge kongka an kal lo wangin in chunga chuan ka lut zuya in chung ka lut chi atia chuan engemo minron kalpel thuak hi om tatlat mai mihring kan han in kalpela taksa in si chi asilo korle kortlang vel in sipato ka kan in kalpel ang mai hian ka darding lam thoi thuak ka minron kalpel tu an om chiang ani min kalpel nu lok hian kongka pu ari zui rak nge a ma se makde uchu karenta in on veka in chunga hlia tu le min phen thei tu engma omlo na la ya ka ding sia min ron kalpel tu chu ka mureng reng lo mihring in min ron kalpel chu ni se ka mudon chiang sa ti a chiang renga chutia min ron kalpel nge si min ron kalpel tu ka mumi a si lo chu makka ti khop mai angai na hремang lo zet chuan ka ding renga chutia ka din ngoi reng lai chuan ka nupuin min ron avin ilo ho to emni aron ti chuan ka lo chang thuaya kongka te chu kal tha in muturin ka in siam zui veta ka mut ve nu hian ka nupui chuan dar ku vela khan ilo ho to emo ka lo ti mana I thom ni om tak kharon om sia iron bang mani don hi ka lo ti maya ma se iron lang le ta mai si lo atia ke chuan tong kam khat ma in ka chang lo a chan po ka thil ton te kha hril ta ila ka fa te pahni chau nen ka chua sana ngai changa om sia a hlau mai do na ka hria ta wangin thudang soipuin kamu hil zui veta tum khat le chu chokan ei khama kan fa ten lekha an la zir ma si in chung kuwa in sitting room a kan thu a fiam thu te tho kan nui dar lai chuan sitting room thanglama eng bure moni kan in lua ma satu ten an da ani karing bur chei moi ani berang chu a chunga tuiril lampang deuh tle sep a oma in chei moi na atana an man chi ni om takani chu bur chu aron tlanol mai cement chu da tla ani awangina ke chiang em mai le ngala ka fa te chu an phudor mai nge ke chu an juk pan hnai watin bur ta ke chu ka chhar khoma sazu in ron ti tlani don kha ka ti maya ma se cement bangmam thata ka kong khar in vu ani awangin khoilai atang ma in sazu an local don lo ti a chiang reng maya tin burda na chu abi ka siam kong khar frame mata na man thir phe ka welding be thlapani le ngala
sazu lokalin ti tlak lui ngiel po tum se ati tla theido ne moti tur khopa a hun narem thatak mai ala ne zui le ngal kan ina hian enge motaka omani ti hriat na ka nei to wangin kanu pui le ka fatin an hlau lo na tura dot han choi zui ngal thuai po ka ni reng ani zan khachu ni dang ang bokin zan lama ka duty hunani a hemi tum hi chuan zandar sari thleng duty tur ka ni nge nge ka duty huna top nu chuan in lampanin ka hole ta a kan in ka thlen chuan kan in chu alo in kal thap mai kanu pui le ka fati an lo om hau lo chu ni in helai muna in lua thar chau kan ni a chu tianga thenom khoweng han chuang kai turin mel hriat tha po kan la nei si lova kanu pui fanau te an lo om lo diak chu makka ti ang reng zo khop mai ka phone la chuakin kanu pui chu ka call zui ngala phone atang chuan kan in lua nei tu te in lama an om thu le ka ho hun min lo nga thu ron soita a kan in lua mek chhong chung ber anei tu te lua chuan ka han kala kanu pui le kan fa te chu ka hruai zui ta a heti chung zong hian kan nu hian engma soi mi alova a hnuwa kan mut hnuwa kan fa te hriat lo in chunga lo om dai chan chu min hril ta ni zanri ei kham khan kan fa te kha room lama le kha ka zirtira ilo bang ma don tho te in sitting room a lo nga pa che in YouTube video ka en kwal mai maya chutia ka mutlai chuan thuthleng hnuailama khan enge mo han ri deuh hrui ka hria thuthleng hnuailam chu ka zuk bi wat mai ma se engma ka hmulo ka muzui le maya chutia ka han muzui le ta chu thuthleng ban lu khama mu ka nia wangin ka samron su thoi thuak tu hian om tlat mai rang takin ka en ngal wata chutia ka en lai tak chuan kongka kan zar parda kha ain keu kau chia achip le nuwa chuan engma che zui ei po om lovina re zui wang mai ka hriat dan chuan tu emo mu theilo aron kal tlang ni nge in ka hria nechina khan kan faten om vereng sia ka soidu lova ina om khanuam ka titlat lova chuwang chuan kan lo leng chuak dai ani kha atita a hetianga kan upuin thil tona han nei ve tak zela chuan kan in chu om zui zel na chi ni do na ka hriat lo wangin adang zon zui mai chu tha in ka hria thakhat le chan ve or kan lu man ti in kan in lu lai chu kan in son chua santa kan lu masak a in kan lu thar chu a chep zoka tin a lu man po a building ngai tu chuan a to ve reu tho mai ma se kan upui fanau te lungmuang taka an om theina chu ka du zok thowa chu wanga in son lut le ta po kan ni renga in thar kan lu le tak nu hian voi khat ma buaina kan tok zui talowani